van tong official channel thir tu le ngai thatu zong zong te du sakna chi bai kan bu ka chau voin hi zun ni kuwa sang ni som ni pali pathian ni ania he channel a hian Thenzawl le chhehvel khuwa thil thleng langsar zual ba ka zoram pum huwa pathil thleng te arem cha nanga ron da zel tum ania Thenzawl khuwa hi mizoram chung le pona khwal jin te tlona sak ber mun a chal thei ania heng khwal jin Thenzawl tlo du te ta na tangkai le hria te ta na poimo tak tak te Thenzawl Chanchinthar pui le khwal jin te nan tlona sat deuh te khwal jin ta na thlen na mun te le thil tangkai tur sang omna video ron siam tum mek ania heti lai hian kan channel hi Thenzawl le a chhehvel base ani ang hian Tualchhung Chanchinthar tu na kan buat sai ang te hi mu mal zoka hun bi nei dewa laron siam chau kan tuma mundang khodanga tanga kan channel min lo thlir sak thin ten min lo hrethiam hram turin kan ngen chau ani tuntuma hian Thenzawl Tualchhung Kohhran Chanchinthar kan nei ang tele video kan nei ang te kan ron ti chuak dona he channel tlom ngaya min lo thlir saka min lo subscribe pa like le comment min lo peto tu te chunga lom thu kan soya lati lo ten min lo ti sak turin kan ngen non le cheu ani Mizoram mundang rualin Baptist Church of Mizoram Thenzawl Kohhran hrang ten voin khan rui hlo do hun an mang BCM ro rel na sang assembly ro relangin Mizoram puma Baptist Kohhran te chuan voin pathian ni chama in khoma rui hlo do hun an manga rui hlo that lo zia in zirtir na nein pathian thu cha an ngai tha Thenzawl bial to pastor reverend VL ni thangale pro pastor H laldu zuala te chuan BCM veng hlun Kohhrana rui hlo do na hun hi an mang ani Presbyterian Chanchinthar Thenzawl veng thang pastor bial Christian thalai Paul K3P te chuan tunkar zir top nikal ta tangkhan bial K3P mit voi thumna Chief Phir Kohhran biakina an mang meka zirtop ni khan ser Chief District Hospital damlo amamo te man turin athonin thisen unit som pakhat an peya niminin rin ni leng khan in fiamna in ti hlimna hun an mang BLK P mit mang hian palai riak lut za som nga vela nomni in thu kan dong K3 P ta hian thupuyatan lali suwa zui ti man ni in speaker tan tun laya thuhil tular tak upa lal nun puya rasel aizol man ania ahne na tang hian pathian thucha an ngai thathin ani mid hi zanin hian atiakang Thenzawl veng thang BLK P hruaitu nelai mek te leader RK lal hual hima assistant leader R lalrin kima secretary lalrin fela assistant secretary PC lalram thara treasurer Ricky VL sang zuala finance Richard van lal himpuyate anni United Pentecostal Church NEI Thenzawl pastor BL thalai Pentecostal Youth Department te chuan niminin rin ni leng le zan hun mangin buang pui a member in to khom na hun half yearly meet an manga nimin ni leng khan buang pui fi la in fiam na chi hrang nen hun mangin zana buang pui community hall a hun mang le in Bible quiz special item hrang zai pol le mal zai ba ka in fuina le pathian thu cha ngai thang na hun ten manga Thenzawl BLPYD half yearly meet hi lim tak le hlok takin an mang zo ani BLPYD hruaitu te hi president lal mun sanga secretary PC lal chan chuale treasurer tuwalupa lal ro charate anni Salvation Army te chuan voin pathian ni mang hian division officer council Gilgal Corps Narjari veng aizol an mang meka he hun mang hian Thenzawl BL tu commanding officer lieutenant K van lalmuan puyatenu papo ankal Salvation Army Thenzawl CO BL hruaitu te chuan voin pathian ni mang hian BL chunga corps le society tetlo in BL secretary pusi la lompuya le BL treasurer puar la rikhu maten tual vungi veng society a hun an manga BL vice chairman puar sila lom kimale BL finance secretary pu H larin moya ten chief hira hun mangin pathian thucha an soi 7 day Adventist Kohhran te Chanchinthar kan nei lo ngai tha ila me tha sang ni somni pali khan 7 day Adventist Kohhran ten chhehvel puma drugs awareness month an manga hemirual hian school management board ruahman angin Thenzawl Adventist English School point me thachung khan rui hlo do pualin program hrang an siama rui hlo zugle muam that lo dan te
a ngong poidan te zir tir na hi zir top nia piang in biakin chunga zir tir tu ten an nei thina kot nak drop-in center Thenzawl ten tum khat hun an man pui bok rui hlo do na pual hian high school le middle section tan essay in zia siak an buat saya primary school tan le min zia siak na an buat sai bok nimin sabat ni khan primary section b ka drawing competition result puan le loman sem na hun an manga pakhat na Joseph lalhruai zela pahni na hun tha manga le pathum na Lucy mal som zualite an nia mi som hna consolation prize pe kan nei thu Adventist English School principal Miss Linda chuan asoi UPC ania Thenzawl veng pui local te chuan biakin thar an sadona an biakin man lai chu tungkar thotan ni tang khan thiatin zir top ni le ni minin rin ni khan biakin thia natlang hi an nei chun zoma an la thiat zolova naktuk thotan ni hian biakin thia natlang hi nei chun zom le in JCB an mangdona an tluan thei chuan thotan ni hian thia zo man anin bei sei biakin hi a hmun ngaya an sadon ani ơi tái tổ không mấy mà gì tiếp trào trào lại hình ê chơi lâu đấy ôi mình trẻ em Mizoram MLA tele Sinot Executive Committee member te chuan tun kar ni lai ni kalta khan jem loi to hon Sinot office aizola component ne ya e huna hian Thenzawl atangin fil veng bial to pastor reverend lalram moya le Thenzawl Kohhran upa ar than par te an vatel Isua Krista Kohhran Thenzawl pastor bial thalai te chuan midang ta na rong bol na luan chuana hun an mana karkalta in rin ni zun ni khat khan Serchip District Hospital adam lo amamo apiang ten an man turin a thlonin thisen unit somthum pahni an pe thisen hi government buang pui primary school a pe in Serchip District Hospital a thok tu ten amuna kalchilin thisen pe tu te hi mipa som paruk le meichia som paruk an ni thisen pelai kan nei ang te lo thlir chun zom nga lila mi hi thisen pe to ho an ni ya heng thu la an thu ha chol me ka ti chuan he ti lai hi a pe zau ho thil ai lo sem kwal tu te refreshment duty lampang an ni a ti chuan lai bp check na lang hak mek a ti chuan hela hian an pen mek boka hela hian an lang hak boka Ayan. Presbyterian Vengthlang Pastor Bial ke tri pimit video kan nei angte lo thlir chun zomila
kangi akua te chuna ko yan mi sing re sa oma mi tam takin an zuya mai ro chu pathian chu en bang bangin patmun min chandam tura thina me thole na mun ni a tin siam turo ku ni mi tiam tak tak ino ma pathian til siam ro ku je in chu na samadin ka ringa ke ko ka theng ani ka chu be china wang aku chuak sam sa so sam so pakwana at idai nimina UPC ani Thenzawl pastor bial half yearly meet video kan nei ang te tuna ilo thlir le ila khati zong kha voin zun ni kuwa sang ni som ni pali pathian nia Thenzawl Tualchhung Kohhran Chanchinthar kan nei kan ron tar lan theite ania clear tu zong te he channel min lo subscribe saka min lo like sak theu turin kan nge non le cheu ani in zawa in mang tha vek ule